Awle, chibai leh vek ule. Pu Editor chibai le. Khawi nge mipui au aw channel kal tlangin tunlai kan ram boruak ka vei zawng kan lo au chhuahpui ve lawk ange. Kan hma lawka VC Local Council inthlan luam tur hi khaw tin leh veng tinin kan buaipui a, khaw tin leh veng tinah kan inthlang dawn a ni a, khaw thenkhat leh veng thenkhatah chuan mi rinawm leh mi dik an in candidate a rinawm a, chutih laiin khaw thenkhat leh veng thenkhatah thung chuan zpm tlin hlau ngawih ngawih an awm an ti a, zpm i chhikna avanga mnf leh Congress ten kan tang dun e an han tih hi chuan an rilru chhiat zia leh midang chunga an rilru put zia a ti lang chiang hlein ka hria. Isua chungchanga Heroda leh Pilata inngei ngai lo intai reng thin te pawh kha Lal Isua tihhlumna turah chuan an lungrual a nih kha. Lalna leh ropui kan thlak hlelh luat avanga intai leh lungrual thei ngai lo kha thukhat vuain an awm ta hial mai. An buante hi tisa leh thisen ni lovin lalna leh thuneihna mai a ni. Heng ho hi thinlung vaihlo hmui kur tai chinghne beram vun sin te an ni. Tin, thu dang, tunlai hian zpm sorkar, Pu Lalduama ho te chuan Lengpui thlawhna ṭawmhmun airport hralh an tum an ti leh tawh maw? Pu Duama khan engtin nge sawi kha? Mipui rawn chung leh mipui duhdan ang zelin kan ti ang a ti a ni lawm ni? Mnf, Pu Zoramthanga kha chuan mipui ngaihdan leh duhdan pawh ni lovin Calcutta, Mizoram House a hralh a nih kha. Hetiang baka mipui min pawngsualtu leh min zah lotu, vawi tam tak dawt min hrilhtu hi ring lo mi aiin an sual zawk ka ti. Becky Pu Thingtlang. Mipui au aw vul zel rawh se. Au chhuak ve teh ang. David a thihna chungchanga mak ka ti em em mai chu sum duh vang nge intih lar hrim hrim duh vang zawk niang aw te ka ti mai mai a. Heti em em a mi tak taka ka lo ngaih te pawn engmah dawn chiang duh lova pastor leh duty te ringawt a lo a luak chhuak a an sawi chhe mai hi Zoram Adera hmangaihtu an ni zawk mai lo maw ka ti a ni. Tu pawh mai hi eng ang pawn lo sual mah se, thi khawp hial a sawi sak erawh misual filawr tan lo chuan thiang lo anga ngaih chu a ni. Kristian tan erawh chuan phal a ni lo hrim hrim a. Mahse thi ta David-a pawh kha ngaihtuah chiang ila, misual tak, sual sim duh lo chi, mi tam tak te nin ruk a ni maithei asin. Sual lo se duty te khan an man a, an vuak hlum a rinawm loh. Chuvangin misualte man tura duty tlawmngai pawl tute pawh ni se, Zoram mipui duh loh titute man tura duty te hian misualte an man a an vuak hian an kut emaw an ke emaw an lo va tliak palh a nih pawn social media a au vak vak hi i sim ang u. Zoram hi misualte zalenna ramah kan siam palh ang e. Amaherawhchu Zoram tana duty inti si, rui chunga duty te, a engamah hma a mi vuak mai ching te erawh hi chu na taka hrem ni ngei se, tin duty tir loh a him ber bawk. Mami pa. Pu Editor, ka ngawi rei ta, ka lo sawi ve teh ang. Pu Ruatkima khan zpm chu drugs addict hralh tur zawng reng nen a rawn tehkhin a, a mak thin hle mai. Mnf chu drugs addict nasa tawh, tuma hmai eng pawh zah zo tawh lo, hralh tur remchang hralh mai zil an ang. Entir nan, Mizoram House Calcutta mi an hralh te. Hei bakah fa, nu leh pa chungah lawmna reng reng nei lo an ang. An hun hnuhnung lamah khan Sorkar hnathawk ten ni 15 hmain hlawh kan la ngai lo. Tunah thla tirah kan la ta, a danglam tawh khawp a nia. By VLM a Kolasib. Siam that hna hi Mizoram Chief Minister Pu Lalduama leh United States President Donald J Trump te hian inanna tak an nei. An ram ve ve ah a che lai siam that tur an hmu hnemin an vei hle a, thil sual leh dik lo tam tak an hma mite lo en liam mai mai thin te chu a harsat dan tur hre vek chungin siam that reform an tum tlat a, chutiang siam that duhna thinlung pumi. Reformer ve ve an nih avangin Pu Lalduma chu Mizoram politics-a beih nasat ber a ni a, chutiang bawkin Donald Trump-a chu US leh khawvel beih nasat ber a nunna hial laksak tuma veh ruk reng a ni bawk. Hetiang mi Pathian bel ruat te hi khawvelah hian an lo lang khat hle. Mizoramah pawh Pu Lalduama hi UT kan nei atanga kum sawmnga chhunga reformer kan hmuh awm chhun a ni. ZPM a thawhpui tam zawk te hian a vision leh dream an hmuh thiampui pha lo niin a lang a, a pawi hle. Politics sumdawn nan leh nuam tawl nana hmang mi lar khel ho ten dawt leh thutak kaih lek hmang tein Eng anga nasa pawhin bei mah se, Donald Trump-a leh Lalduma te hi chung lam ven leh hruaiin an kal zel ang a, an hmangaih mipuite mit tih var a nih hunah chuan mipuiin hruaitu tak leh der an thliar thiam tawh ang. By Mawia Tochhawng. In zain chibai leh vek kule. Hun eng emaw chen chu ngawih kan chu a, ka tel lo chungin in thusawi te ka hlah ngai lo, a ngaihnawm thin hle mai. Tunah erawh hei VC leh Local Council inthlan dawn a nih vang nge Opposition Party te an rawn tang viau mai a, a ngaihnawm zual khawp mai. Chutih lai erawh chuan ka ngeng chhun thil ka hmu ta nual mai a, chuvang chuan kan lo inrawlh ve leh teh ang. Hei Lengpui Airport hi Indian Air Force kuta hlan chungchangah dodalna kan ti dawn nge sawi a tam hle mai a, miril ten document an han en let atangin tuna Air Force kuta hlan duh lova tai pawng pawng atang Congress te pawh kha an sorkar lai chuan Air Force kuta hlan tuma lo bei ve chiam tawh an ni tih te kan han hre thei a, tin ramri hung chungchangah lah mnf te pawh An hun laia ramri hung a nih theihna tura Central sorkar lama zu buaipui zak zak tawh kha an nih laiin an sorkar lo hnuah erawh chuan ramri hung duh lo angin hniak pherh vungin an tang leh si a. Tu tawngkam ber nge ka hre ta mai lo va, fukna awmna zira hram dan danglam hi kan lo ni tak tak a lo nih dawn hi. Opposition nih laia thil duhtui leh ram hmangaih ber anga lang, sorkarna chelh laia palzam leh mai mai thin politician kan neih chhung hi zawngin ramin a nih dan tur angin hma sawn thei tak tak lovang. By L Thlir Vela. Chibai ule, he huangah hian ka lang khat ta riau mai a, midangte chuan ka lang ngai tih pawh in hre kher lo ang chu. Kan insum ve hrim hrim a ni ber a, in ti tih te phei chu ka ngaithla awl lo va, a ngaihnawm thin e. Hei VC leh Local Council inthlan te a hnai ta bawk a, eptu lam pawh ruling lam pheh thlak tumin namen lovin an tang a, thu dik leh dik lo hmangin an sai pawp pawp ni berin a lang. Hetiang hunah hian Khawtlang hruaitu ni tura chhawp chhuah te hian Kohhran lama kan nihna dah tha a, mi nawlpui chet dana chet ve mai a awl viau thin. Kohhrana rawngbawltu kan ni tih inhre rana tawngkam che kawngah kan fimkhur a pawimawh thin. Eng party ah pawh awm ila, party feeling lutuka chet ve a rem lo. Khawtlang thatna tur chauh ngaihtuah inzawrh kha a tha mai. Kohhrana rawngbawltu te Khawtlang rawngbawlna thilah kan ral bang thei si lo va, kan chet chhuahna hrim hrimah Kohhran leh Lalpa tana thawktu kan nih inhre rana kan kal thiam a pawimawh dawn a ni. Kohhran mite fiahin kan awm a ni tih inhriain i fimkhur tlat ang aw khai. Bai, Florai pu. E khai, a va ngaihnawm miah miah thin em. Awle, thu tha tak tak rawn thawhtute in zavai chungah lawmthu kan sawi thar leh a. Thu rawn thawh zel turin leh thu rawn thawh ngai lem lo te pawn rawn ziak a, rawn thawn turin kan insawm thar ni bawk se. Khawngaih a kan channel mipui au aw hi min lo subscribe sak a, min lo like sak a, min lo share darh sak zel turin thlirtu zawng zawng te kan han inngen thar leh a ni e. Hun hman nuam leh vek ule.